Vain Easter Sunday tuk truan ei kham chawhma darsom borvela tro ho thlile ruah thokawangin Mizoram hmun hrang-hranga chhiatna thleng nuala he thu buat sai thleng hian van nei thlak takin nunna cha ne ro an om hriat ani lo thung chhiatna thlen zinga east lungdara rampum huap kohran pawalai polin to khom voi rukna neina tura pandalan sak chu thlin a chem thlua report in a tarlan danin pandal zar na hi za somkwa pariat zet tan zo to atluk ta ka chuan abula trang deuh thowa tho that le angai dona in to khom voiruk na hi april ni som pahnia tanga ni som pali chhunga nei tura ro manin pandal sathale tur hian kar ni tha chau awm dona ne hriat theih china thli hian biakin pahni alen cheboka pakhat jok chu sial suk mun chung presbyterian biakin ania thli hian achunga ho kawangin Easter Sunday in khom po anei theilo pha heiba ka hian lungtana Mizoram UPC biakin chu tukin thokhan thlina ti chia a in khom tura thleng to te antlan chuak le a thli hian biakin bangle achungte ati chia in luazui tlak lovin asop nge bokane in chung hok le dar thalang ke ti te atam hle a chhiatna thlen danenin Mizoram khot chaklamin an tuarna zual nina langa Champhai district B ka phei chuan hriat theih china atwar tu mi za somnga chuang anom to a voin tlaidar thum thlenga Champhai district a report don to china chhiatna thlen dan hetiang he nia apum puini lowa in chia partially damage house a veng sanga in som din thar venga in kwa kanan venga in thum tlang sama in som pali zel venga in nile zokhothara in ni tenia heiba ka hian apum puya chia pakhat ta omboka khobungar di block lama khobunga chena in pahni achia a vaphaya chena in paruka chia a hengzinga pahni hi apum puya chia ne hriatania chubaga school pakhata cheboka bungzunga chena in pahni school building pakhat supply go down kudam hok ti te Presbyterian Sunday School in chung hok tele ran in chena ti te chia omboka wanzawa chena in pakhata chia in zong te tuya chena in pahni anganwadi electric ban pakhat te chia omboka chubaka chuan Presbyterian Sunday School building pakhata channel nual boka sazepa chena in pakhat high school building pakhat te chia in hruaikona welfare in pakhat phei chu apumin achebokane Champhai khopui chunga in chia hi Champhai veng thlanga mi ania puhwal thanzuala in mi pathum chena chu tukin in khom ma deuh khan thli hian ati cheveka ina chengte hi in khom tura anin siam zoto pona thlala tura an chuala in thli hian aron nam thluwa bungrua engma chu man lovin thile hliamero chu van nei thak takin anom lo hlau thung thlile ruwa thoka wanga thing tluin lir theya del ti te electric ban le a hrui chia ti te po awm nuala khochak tlang dungin kolphe than lakna chu zuang tuile sai tualin kara te khozol le east lungdarin kara te khozol le sai tualin kara te chiang lo om boka zanin lam thlengin power supply andon theih abeise yom lo niin power and electricity department chuan an soyene eti lai hian Tripura zampui tlang dunga om wang hmuna trek lain bong adeng hlum nual niin social media lama report ta om boka tro ho wang hian kumdanga po chhiatna alo thleng fo to thina tuntruma hian Darkar khate mo chhungin Mizoram dung le wanga thlile ruain chhiatna athlen hman tanual mayane